David chu chung ko pa ngai taka lo pianga unau te lo piang chu anu chuan har sa taka nei ni awangin ngai lo em em a afa pa nei chuna ni awangin among em em boka nikhat chu David chu anu chuan amuthel lai na kalsan loka afa pa muthel lai ahun nei rem chang lai ani awangin ahuana chuan kal loka ahuana om lai chuan ain kang chuang ta a afa pa nei chun chanim tur chuan in lampan chuan tlan ho fatta a athenom te chuan ain kanga tlan lu atung wang chuan andang ve ngela ma se andang zo tangang lawa atlan lu luita a avalu chuan in no te chu lo tap na samaya om na ngai chuan lo om renga chutia me kang laka afa pa than chu lai chuan asam chu meyal chuan kang kai ta thlat maya a mai tleng chuan kang chen tel hial ani meina a mai kan na tri bai om taka wang chuan anun chu a hrom pha ta em em a ti chuan afa pa chu lo thang lianin mi ho satak lo ni ta a kopuya chuan in beng bel ta a anu me alina kan na mai tri bai om tak me chu aza pui em em a hre reng podu lawa ti hian mi thing kat chuan han zota ani chuan ti na changa kan chung ko kan u anga mel che hi tu man om lo tin a changa